Chibai leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan Sairang Rail Station atanga Guwahati, Kolkata leh Delhi a two wheeler thawn dan kan sawi dawn a, uluk deuhin i lo ngaithla ve dawn nia. A hmasa berin Sairang atanga Guwahati thleng two wheeler thawn dan kan sawi ang. Sairang atanga Guwahati kal tur rel hi Zan dar sarih a chhuak thin a, zan dar sarih a chhuak tur relah two wheeler thawn i duh dawn chuan thlai dar li hmaiin Sairang Rail Station i thlen hman ngei ngei a ngai a. Guwahati kal tur train a bungraw thawn tur zawng zawng chu tlai dar li thleng an la thin a, tlai lam dar li hnuah chuan booking an ti tawh ngai lo a ni. RC Xerox copy, motor neitu Aadhaar card Xerox copy, Insurance Xerox copy leh Pollution Xerox copy te i keng anga, station i thlen ve leh parcel office i kal anga, tih tur zawng zawng i ti fel phawt ang. Station i thlen hnuah i motor a petrol zawng zawng kha i la chhuak vek anga, tanky ruakin i thawn ang. Station a thawk vaipa sawi dan chuan a pekna man leh train a an load manah Sangkhat zanga vel sen a ngai mai thei a, a pack hi mahni pawhin kan pack thei a, Mizo pa tan chuan two wheeler pack hi thil harsa a ni lem lo a, chuvangin midang va pack tir a, sum va sen bel leh ai chuan mahni in pack mai ila sum kan save a ni mai. Chuanin 125cc bike leh scooty te chu Guwahati thleng cheng zariat velin a thawn thei a, a cc a zirin a thawn man hi a hlawmin a to ve hret dawn a ni. Sairang atanga Guwahati train-ah two wheeler thawn i duh chuan train a chhuah hma nia Sairang station-ah i two wheeler kha i keng anga nichina ka sawi ang khan document ngai tur zawng zawng RC te, motor neitu Aadhaar card te, Insurance leh pollution xerox copy te i keng vek ang. Kolkata train hi zing dar sarih leh minute 15 ah thawhtan ni, ninga ni leh zirtawp ni apiangin a chhuak thin a, chuvangin two wheeler emaw parcel thawn tur te chuan a chhuah hma nia engkim in ti fel vek thin dawn nia. Sairang atanga Kolkata thleng 125cc two wheeler thawn man chu Chiang sang hnih vel a ni. Sairang atangin Delhi a two wheeler i thawn duh dawn chuan train a chhuah hma nia emaw, a chhuah tur ni zirtawp nia emaw Sairang rail station i pan anga chhun dar 12 hmain station thlen ngei ngei i tum ang. Tichuan a hma ka sawi ang tho khan document zawng zawng i submit anga petrol i la chhuak vek bawk ang. Sairang atanga Delhi thleng 125cc two wheeler thawn manah Cheng sang li vel i seng ang. Train a two wheeler thawn man ka rawn sawi te hi Sairang rail station a thawktu in min rawn hrilh dan a ni a, heng bakah hian a pek na man leh a load na man te kha a hran a chawi tur a ni. Sum thlem zawk sen kan duh chuan mahni in pek mai ila tichuan kan seng thlem ang. Two wheeler chauh lo pawh Inchhung bungrua te leh furniture pawh Guwahati, Kolkata leh Delhi ah direct in i thawn thei bawk anga, thutthleng sei leh thinga siam furniture te kan thawn dawn chuan Forest Department hnen atangin NOC lehkha kan la anga parcel office ah kan submit ang. Guwahati te, Kolkata leh Delhi atangin Sairang Rail Station thleng two wheeler thawn kan duh chuan Train a chhuah hma nia station ah kan kal anga engkim kan ti fel vek ang. Ka hriat dan chuan kan thawnna original receipt tel lovin kan thil thawn te kha a lak chhuah thei dawn lo a, chuvangin kan bungraw thawn ruala kan kal ve dawn lo chuan kan thawnna original receipt te kha kan thil thawn lo la chhuak tu tur te hnenah a rang lamin speed post in kan thawn vat thin dawn nia. Tin, train-a parcel leh bungraw kan thawn chuan a thlen veleh lak chhuah vat kan tum tur a ni. A chhan chu parcel office-a an lo dah man kha nitin hisapin pek zel a ngai dawn a, chuvangin kan bungraw a thleng tawh tih kan hriat chuan a rang lamin la chhuak thin ila a tha ang e. Train-a bungraw thawn tur nei zawng zawng ten tha tak leh tluang taka in bungraw in thawn zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che u. In zavaiin ni hman nuam mang tha vek u le.